Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlangu Genesis bungsom thum pakua tanga bungsom li pathum zovin Genesis bungsom thum pakua Josepha le Potiphar anupui tin Josepha chu Aigupta rama an hruai chuka tin Pharaoh nuaya hotu pakhat veng tu Paul hotu Aigupta mi Potiphar chuan chuta ron hruai chuak tu Ismael hote kutata chu aleita a tin lalpa chu Josepha nena aoma ti chuan ani chu miwan nei tak ania tin apu Aigupta mi ina chuan aoma tin apu chuan lalpa chu nena aoma athil ti apiang lalpan akuta ahlotlin tir ti alo hreta a ti chuan Josepha chuan apu mit atlunga arong abol thina tin ani chuan achung te chunga chuan hotua asiama anei zong akuta ada taveka tin heti hinia ina chuan hotua asiama anei zong chunga hotua asiama china chuan Josepha wangin lalpa chuan Aigupta mi chung te chu mal asom ta in lam le ram lama anei zong chu lalpan mal asom thina ti chuan anei zong chu Josepha kuta ada tlata ahne na thilom reng chu a hriat pui hau lova ama chu ei chau lo chu a hrelo tin Josepha chu mitlon tlai thatak ania a mel po a thalea tin chung nuwa chuan heti hinia apu nupui chuan Josepha chu angai mela tin mimut puiro atia ani ro chuan adu lova apu nupui nena chuan ngaite kapu chuan heina hian ka hnena hian enge om a hresilova anei zong ka kuta hian ada veka heina hian ka alian jok tu ma anom lova anupui inia wangin nangma chaulo chu kalaka engma ui anei heklo chudi chuan engtin nge he sual lian tak hi tin pathian chunga thil kati sual theyang atia tin heti hinia ni tin main Josepha chu bethin ma sela ama mutpui lam thu emo ama hnena om lam thu emo apom du lova tin chu milai vel chuan heti hinia atna chu thok turin in chunga avaluta tin chuta chuan an in om reng tu ma anom lova ti chuan ani chuan mimut puiro tin asil fena alo mana tin ani chuan asil fen chu akuta chuan atlan sana achuak ta daya tin heti hi ania asil fen chu akuta nut chein atlan chuak ta ti hriat vele aina om te chu akova an hnena enteu mitimual photurin hebrai mi pakhat kan hnena a hruailu tak hi mimut pui tumin ka hnena hian alo luta ti chuan oring takin kauta a tin heti hi ania o chuin ring takin kaw ti hriat vele ka kianga asil fen hi atlan sana achuak ta dayani atia tin Josepha pu alo hon ma lo chuan asil fen chu akianga alo da renga tin ahnena hetiang thu hi lo soya hebrai chia hlo kan hnena iron hruai kha mi ti mual pho tumin ka hnena lo luta tin heti hinia o chua kaw vele ka kianga asil fen hi nut chein atlan chuak ta ni atia tin heti hiania Josepha pu chuan anupui na hnena ichia hlo hian heti hian miti tia asoi a han hria chuan athin alo urta thuta ti chuan Josepha pu chuan ani chu hruaya tan in lalmitang phuara anom na chuan akhung ta ti chuan chuta tan ina chuan aom ta a nima sela lalpa chu Josepha hnena aom zela achunga ngil aneya tanin veng tu po akhongai tira ti chuan tanin veng tu chuan tanina tang ho omzong chu Josepha kuta akol tir ta veka ti chuan chutan ti apiang chu Josepha chu atitu anizel thina lalpa chu Josepha hnena aoma athil ti apiang chu lalpa chuan hlotlin tir thina wangin tanin veng tu chuan akuta thil om reng chu a endu talova Genesis bungsom li
Josephan lungin tang ve te mumang a hril fia tin chung thil nuwa chuan heti hi ni a Aigupta lal wain petu le a chang siam tu te chuan an pu Aigupta lal chu an ti vuya ti chuan Faro chu a chia hlo ho tu pahni chunga a wain petu ho tu ber chunga le a chang siam ho tu ber chunga chuan a thinur ta a ti chuan veng tu pol ho tuina tanin Josepha phuara omna chuan a tan tir ta a tin veng tu pol ho tu chuan Josepha chu an ma ni a en kol tira ti chuan ani chuan an rong a bol ta a tin nieng za te molai an tang ria tin tan ina phuara Aigupta lal wain petu le chang siam tu chuan an pahnin zan khata mumang omze rang ve an neya tin atuk zinga chuan Josepha chu an hne na avaluta an ni chu avahmuwa tin ngai te an lo lungai lea ti chuan ani chuan engti ziange voin chu lungai mel in vapu ve tin Faro chia hlo ho tu apu ina tang ve te chu azota tin an ni chuan a hne na mumang kan neya min hril fia thei tu ma hanom si lovani antia tin Josepha chuan an hne na mumang hril fia na te chu pathian ta hani lovem ni khongai takin mi han hril teu atia ti chuan wain pe ho tu ber chuan amumang chu Josepha a hrila a hne na kamumanga chuan ngai te ka ma hian grape hrui halo oma grape hruya chuan peng pathum awm boka tin chor chuak angin alo oma apar te lo chuaka apar bor te chuan grape min te aron chua ta tin Faro no chu kakuta hian alo oma ti chuan grape ra te chu kalova Faro nova chuan kasora no chu Faro kuta kalopea atia tin Josepha chuan a hne na hei hi a hril fia na ni peng pathum chu nithum ani tuna chin nithuma Faro an ilu a choi ka nganga ina tho chu a tho tir leang che ti chuan awen petu ini laya ipek dan pa ngayang khan Faro no chu akuta ipele do na ni chu amairo chu i chan thatle huna chuan mi han rengla khongai takin ka chunga khongai na ron lanti rangche Faro hne na ka chanchin han soila he ina ta hi mi hruai chuakang che he prai ho ramata min aru kan ruk bo kania he rama po hian rip chunga mi khung na khop engma ka ti sual heklo atia chang siam tu chuan hril fiana chu a tha tia hriatin Josepha hne na chuan keipo mumang kaneya ngai te changwar phong pathumin kalo chip chuana tin phong chungnung bera chuan Faro cho chang siam tu siam chitin reng hilo oma tin chung chu sawa ten ka phong chip chuana ta chu anlo e no nova atia tin Josepha chuan a changa hei hi hril fiana ni phong pathum chu ni thum ani tuna chin ni thuma chuan Faro an itaksa ta ilu a choi ka nganga thingle ra kha yang che ti chuan sawaten isa chuan e no don ani chu atia tin heti hi nia ani thum ni Faro pian cham paphak nia chuan ani chuan a chia hlo zong te tan ruai a thria tin a chia hlo te zinga mi wain pe ho tu berlu le chang siam ho tu berlu chu a choi kang ta Josephan an mani a hril fiang takin wain pe ho tu ber chu wain pe tuwa a trantir lea ti chuan no chu Faro kuta chuan a pele ta chang siam ho tu ber hero chu a khai hlum ta nima sela wain pe ho tu ber chuan Josepha chu a hrereng tau zong lova a theigil tammaya Genesis bungsom li le pakhat Josephan Faro mumang a hril fia tin kum ni zet nuwa chuan heti hinia Faro chuan mumang aneya tin ngai te lui kama hian alo dinga tin ngai te bong pui pasari nal tak thau tak hi tuya tang chuan an lo chuak chowa phai ruang zinga hian an lo tla tin ngai te bong pui dang pasari por tak cher tak hi tuya tang vek chuan
an hnuwa an lo chuak chho lea bawng pui dang te kianga lui kama chuan an lo ding hloma tin bawng pui por tak tak cher tak tak chuan bawng pui nal tak tak thau tak tak chu an ei zo tam maya chudi chuan Pharaoh chu a thang har ta tin a han mu hil lea mumang a nei lea tin ngai te bu kung khata hian vui sari lian tak tak tha tak tak hi an lo chuaka tin ngai te chumi hnuwa chuan vui sari sin te te kho chak khi chem ro rim rem hi an lo chuak lea tin vui sin te te chuan vui sari lian tak tak tha tak tak te chu an lem zo tam maya tin Pharaoh chu a han thang hara tin ngai te mumang alo nia tin atuk zinga chuan heti hi nia aril ru chu lo mang ang ta hle a ti chuan mi atira ai gupta rama mitlak doi thiam zong zong le mi fing zong zong chu akova tin Pharaoh chuan amumang chu alo ril hloma nima sela Pharaoh ril fia thei tu ma anom silova chumilai chuan oin pe ho tu ber chuan Pharaoh nena voina hian kati sual ka re chuak ta Pharaoh a chia hlo te chunga athin nura ti chuan veng tu pol ho tuina chuan keile a chang siam ho tu ber chu min tan tira tin keile ani chuan jan khata mumang kan neya mumang omje rang ve ani kan nei ni tin chuta chuan kan hnena veng tu pol ho tu chia hlo he prai mi tlangwal pakhat awma tin ani chu kan hrila ani chuan kamumang te chu min hril fia ta kamumang ang zia ze lin ani min hril fia ve ani tin heti hi nia min hril fiang takin alo om tange ani ke chu ka na tho hi mi tho tir lea chang siam tu chu khai hlum ani ta atia chudi chuan Pharaoh chuan Josepha chu kautir tak ngala ti chuan man mo takin rip pata chu an hruai chuak ta tin ani chu ain met faya asil fen chu thlaka Pharaoh nena chuan avaluta tin Pharaoh chuan Josepha nena mumang kaneya a hril fia thei tu man omlova nangin mumang hi thu hria chuan I hril fia thei ti I chan chin hi mi soi kalo hria atia tin Josepha chuan Pharaoh chu changa chu keima anilove pathian in Pharaoh chu thlamuan thlak takin a chang zo kang atia tin Pharaoh chuan Josepha nena kamumanga chuan ngaite lui kama hian kalodinga tin ngaite bongpui pasari thau tak tak nal tak tak hi tuya tang chuan an lo chuak chowa phairuang zinga hian an lo tla a tin bongpui dang pasari ber tak tak por em cher tak tak chutiang reng a chia ai kupta ram zong poa kala mu ngai lo hi an hnuwa an lo chuak chho lea tin bongpui cher tak tak por tak tak te chuan bongpui pasari thau tak tak lo chuak masa te chu an ei zo tam maya tin an ei zo nu po chuan an ei tian hriat chuang lo atirang bok khan an la por ta renga chudi chuan ka thang har ta tin kamumang dang lea chuan ngaite bu kung khata hian vui sari lian tak tak tha tak tak hi alo chuaka tin ngaite chumi hnuwa chuan vui sari voi silsel sinte te kho chak khi chem ro rim rem te hi an lo chuak lea tin vui sinte te chuan vui sari tha tak tak te chu an lem zo tam main ka hmuwa tin mitlak doi thiam ho te chu ka hrila nima sela mi hril fia thei tu ma anom silova tin asoya tin Josepha chuan Pharaoh nena Pharaoh mumang hi mun khat ani pathian in a thil ti tur chu Pharaoh a hriat tir ani chu bong pasari thatak tak te chu kumsari ania vui sari thatak tak te chu kumsari anni boka mumang chu mun khat ani tin an nuwa bong pasari cher tak tak por tak tak lo chuak chho te chu kumsari ania vui sari asi hlir kho chak thi chem ro rim rem tenen chuan chung chu tram kumsari turani chu ani Pharaoh nena ka soikha pathian in a thil ti tur chu Pharaoh a hriat tir ani hi ngaite ai kuptaram chung zonga hian
hausak ton to kum sari alo thleng don chu mi hnuwa chuan tram kum sari alo om leang ti chuan hausak na zong kha ai gupta rama hian thei ngil vek ani tawng tram chuan ram hi a ei chezawang hausak na kha azui tu tram awang chuan herama hian an hreto lawang ana sa hle don sia tin mumang farwa voi ni anei non tir na chu hemi awang hian ani thil ti tur chu pathianin ati ngea pathian vekin a thlen tir lok don awangin chuti chuan tuna hian farwa chuan mi pakhat bengwar tak fing tak mai zong chuak sela ai gupta ram chunga hian ho tu a om tiro se farwan chuti sela tin ram chunga hian ho tu te ruat sela hausak kum sari chung chuan ai gupta ram bu hi mun nga thena mun khat zel khom ro se ti chuan an ni chuan chung kum that kum lo thleng tura bu zong chu lor khomin faro nuaya om turin khua te la eyatan bu chung khom sela vong tlat ro se ti chuan drama wanga ram hi boral lonan bu chu tram kum sari ai gupta ram lo thleng tura tan chuan he ramatan hian inrin lok na tur aniang atia Josepha chu ai gupta ram ho tua tang tin chu thu chu faro le chia hlo te zong chuan tha anti zong tak ania tin faro chuan a chia hlo te hnena hetiang pathian tharau omnami hi kan mu zo don em ni atia tin faro vek chuan Josepha hnena pathian in chung zong chu a hriat tir chewangin nang anga beng war le fingreng reng hian om love nang hi ka chung te chunga ho tua yomanga ka khua le tui zong hi i thuang zelin an omang lal thut pha thut thua chau hian i a in kalalang atia faro vek chuan Josepha hnena ngaite ai gupta ram zong chunga hian ho tua ka siama che atia tin faroan akut ata a ming nem na zung bun chu a phoya Josepha kuta abun tira puanzai sina siam silfen te abela a ngonga rangkachak thri aur tira tin atolai lir nei pahnia chuan achuan tira ahma a chuan thing thiru tin an auze la ti chuan ai gupta ram zong chunga chuan ho tu a siam ta a tin faro chuan Josepha hnena ke faro kani nangma thulo chuan ai gupta ram chung zonga hian tu man an kut emo an ke emo an lek lowang atia tin faroan Josepha minga chuan Zefanat panea avua on khopui thiam Potifara fanu asina thi nupuya anei tir boka tin Josepha chu achuaka ai gupta ram chu afang ta a ti chuan Josepha chu ai gupta ram lal faro ma adin lai chuan kumsom thummi ania tin Josepha chu faro hnena ta achuaka ai gupta ram zong chu afang chuak ta a tin kum that kum sari chung chuan lei chuan hlok takin bu achua thina tin ai gupta rama kum that kum sari lo thlenga bu zong chu alor khoma bu chu khua te chuan achung khom ta khotina avel lova bu theu chu achung khom zela ti chuan Josepha chuan bu chu tam tak tui finriat ta trio vai vut zat la in achung khom ru ya achiar po chu abang ta hiala chiar sen rual ani ta silova tin tram alo thlen ma chuan Josepha chuan fapa pahni anaya chu mi te chu on khopui thiam Potifara fanu asena thi chuan a hrin sakani tin Josephan afatir minga chuan Manasea asa pathianin ka thorim na zong le ka pa chung te zong chu mi theikil tir ta sia atia tin afapa pahni na minga chuan Ephraima asa pathianin ka hreom tuar narama hian chi mi thla tir ta sia atia tin kum that kum sari ai gupta rama lo thleng chu alo veita a tin tram kum sari tur chu Josepha soyang takin alo thleng tran ve ta a ram tina tram alo tlata a ai gupta ram chung zong ai ro chuan ei tur a oma
tin Aigupta ramami zong chu an tram ve le Pharaoh hne na eitur dilin an awa tin Pharaoh chuan Aigupta mi zong hne na chuan Josepha hne na kalula a hrilapiang cheu chu tirau atia tin tram chu leichung zonga chuan alo tlata a ti chuan Josepha chuan chhun khom na in zong chu a honga Aigupta mi te hne na chuan a hrala Aigupta rama chuan tram chu atlana sa hle sia tin leichung zonga tram chu atlak na satawangin ram tinami te chu bu leiturin Aigupta rama Josepha hne na chuan an kal thina Genesis bungsom li panina bu leiturin Aigupta rama Josepha u nau te an kal tin Jacob chuan Aigupta rama bu om ti lo hreta ti chuan Jacob chuan afapa te hne na inga tinge inin en mai ni atia tinama vek chuan ngai teu Aigupta rama bu om ti kalo hreta thilowakan nun chua theina turin chuta chuan zukkal ula chuta ta chu kantan zuk lei ro khai atia ti chuan Josepha u te ho som chu Aigupta rama ta bu lei turin an zukkal ta Josepha naw Benjamin ero chu au te hne na chuan Jacoban atir velova to sual azuk tok hlau dange ati ani ti chuan Israel fapa te chu mi kalho zinga chuan bu lei turin an kalvea kanan rama po tram alo tlave sia tin Josepha chu Aigupta ram chunga chuan ho tu ania ama chu miramami zong hne na a hral tu ani ti chuan Josepha u te ho chun lokala leisi na ma chibai an buk hloma tin Josepha chuan au te ho chu alo muwa an ni chu alo la hloma nima sela an laka chuan chidang angin ain siama ram takin abia tin nan hne na khoya tangal ukal nge in ni atia tin nan ni chuan bu leiturin kanan ramatangal ukal kan ni antia tin Josepha chuan au te ho chu alo la hria an ni ro chuan ani chu an hresilo tin Josepha chuan an mani chungchang thu mumanga mu te kha a hrechuaka an hne na en thatu te ni hi ramrua zia en turin in lo kalani hile atia tin an ni chuan an hne na kapu ni sue ichia hlo te hi bu leitura lokal kan ni sin bipakhat fa vek kan ni midik tak kan nia ichia hlo te hi en thatu te kan ni ozong love antia tin ani chuan an hne na ka oilo ramrua zia en tura lokal in ni himo atia tin an ni chuan keini ichia hlo te hi unaw som le pani kanan rama mi pakhat fa kan ni tin ngai te kan tlum ber chu tuna chuan kan pa hne na oma pakhat chu a talovani antia tin Josepha chuan an hne na en thatu te in ni kati cheukha in ni nge hi heti hian fiin inomang in tlum ber chu heta alokal lo chuan Pharaoh nun na chalin heta ta hi in chuak lowang kati chewani nangmania thutak aum nge omlo in thu fianan in zinga pakhat tir ula in naw churon hruai ro se nang ni ro chu phuarin in lo om riang chutilo chuan Pharaoh nun na chalin en thatu te in ninge mai kati don chewani atia tin anza chuan ni thum atan tir hloma tin ani thum nia chuan Josepha chuan an hnena heti hian tiula in nungang pathian ka trisia midik tak in ni chuan in unaw zinga hian pakhat phuarin omro se nang ni ro chu kaltaula in chung te ho tram tan chuan bu phur ro tin in tlum ber chu ka hnena ron hruayang cheu chuti chuan in thu chu afianga in thidon lo nia atia ti chuan chutiang chuan an ti ta a tin an ni chuan kan naw chunga kan thil ti kha kan thiam lo tak takani hi khongai tura min ngen tok laya athin lungmang anzia mureng chunga kan ngai thak sak du lo kha chu wangin he mangan na hian min tlak buwa kani hi anin tia tin riu bena chuan nopang chunga thil ti sual su tin in hne na ka soilovem ni in ngai thadu lovani kha chu wangin ngai teu athisen phuba chu anla ani hi
tiin an ni chu changa an kara tong let tu au mawangin Josephan an thusoi chu hria ti an hrelo tin ani chuan ale hoisana avatrap ta a tin an hena akir lea an ni chu bia an jinga ta Simeon chu a hruai ranga an mit muwa chuan a phuar ta a Josepha u naute kanan rama an ho tin Josepha chuan an bom te chu buati khat tur le an tangka te chu an ipada le theu tur le kalkonga tan ei tur pe turin thuwa pe a ti chuan chu tiang chuan an ti saka tin an bu chu an sabeng tung te chu an phur tira chu ta chun chuak ta tin an jingami pakhatin haria buka asabeng tung cho petura aip ahan hon chuan atangka chu a mutam maya ngai te ai brong bula chuan alo om ta ti chuan au nau te hna chuan ka tangka kha an lo da le ni himole ngai teu ka ipahi alo om reng mai atia tin an thin athong zoka pathianin hetia minti hi engti zia nge ni o tin khur chungin anin en ta hloma tin kanan rama anpa jacoba hnen chuan thlenga an chunga thil thleng zong chuan thrila chu miram ho tu chuan ram takin min bia ramen thatu min puwa tin keini chuan a hna midik tak kan ni en thatu kan ni ozong love u nau som le pahni kan nia pa pakhat fa te kan ni veka pakhat chu om talowa kan tlum ber chu tuna hian kanan rama kan pa hna omani kan tia tin chumi an ram ho tu chuan kan hna heti hian midik tak in ni ti kalo hriang inu nau pakhat chu kan hna nut cheula in chung te ho tram tan chuan bu phurula kal toro tin in tlum ber chu kan hna ron hruayang cheu ti chuan en thatu in nilova midik tak in nizok ti ka hriang chu ti chuan in unau pa hi ka peleang chewa he rama hian in sumdong don nia mintia antia tin heti hinia an ip te chu an bun ruala in ngai te an tang ka fun theu chu an ipa chuan alo om ta thewa tin an ni hole an pa chuan an tang ka fun te chu an mu chuan an hlau lea tin an pa jacob chuan an hna nang ni hian ka fa te min chan tir ani hi Josepha om to lova Simeon po om to heklo Benjamin alampo ruai bo intum le zela chung thil zong chuan mitlak buak ani hi atia tin Reuben a chuan apa hna I hne na karon ruai le lo chuan ka fapa te pahni hi that mayang che ani chu ka kuta mikol tirla I hne na karon ruai le mayang tin asoya nima sela ani chuan ka fapa hi I hne na achuak velawang au athitoa ama chau hi ani to sia in kalna kong lakate to sual azuk to chuan kalutruak hi lungai na in thana in liam tir don ani atia Genesis bung somli pathum Josepha u naute Benjamin hruain Aigupta rama ankal ti chuan chumi rama chuan tram atlana sa hlea tin heti hinia Aigupta ramata bu an phur chaukha an ei zo chuan an pa chuan an hna kal le tola bu tlem tal kan tan zuk leile ro atia ti chuan juda chuan an hna chumi chuan in nau chu in hna ron tel lo chuan ka mel in mutolowang tin min phut tlatani kan nau hi kan hna itir chuan bu kan zuk le sakang che itir lawero chuan kan zuk kal lawang chumi chuan kan hna in nau chu in hna aron tel lo chuan ka mel in mulowang atimiau sia tin asoya tin Israel chuan engwangin nge naudang in lanei thu telam in thil khera katana thalo tak in tini atia tin an ni chuan chumi chuan in pa chu aladamem unaudang in lanayem tin kan chanchin le kan lai chin te chanchin minzo tlat sia ti chuan chu nga thumin zo angzel chu kan thrilani in naw churon hruai chukro atiang ti tu nge hrekherangi antia tin juda chuan pa Israel hna tai te chu ka hna kaltiro ti chuan kan thowanga kan kal mayange
ke ni le nang le kan fanau te te po hi thilova kan nun theina turin achung chang thua hian keima namo ka phurze lang keima kuta nge ama dang che ani chu I hne na karon hruai le lova I ma hian kadin tir le lo chuan amo chu kum khuwa in ka phurna nge omrei suila chuan tuna hian avoi ni na po kan lo thleng le to nge yang atia tin anpa Israel chuan an hne na chutiang ani si chuan heti hian tiro in bo ma te khan he rama thil tha then khat thing hnai damdoite khoizu te englo rim tuite mura te theipil sakte vaium khalte tlem thevin chumi tan chuan lom mana si thak ro tin tangka ale ni kengula ini prong bula tangka ape kir cheupo kha kengle ro ati pal animana in naw po chu ruai ula thoula chumi hna chuan kalle ro ti chuan in u naw pakhat le Benjamin a hi a chhuwa sakna tur chewin pathian engkim ti theya chuan chumi chu khongai tir chewro se tin ka fa te chu chan ani le ka chan mai aniang chu atia ti chuan an ni chuan lom man chuan kenga tangka chu ale ni an keng boka Benjamin a po an hruaya tin an thova ai gupta rama an juk kala Josepha ma chuan an ding le ta a tin Josepha chuan Benjamina an hne na om chu a mu ve le ai nen kol tu hne na chuan so mi de so in chunga hruai lutla sa talla buat seiro so mi de son chuna ka hne na chon ei don ani atia ti chuan ani chuan Josepha thupek angin atia Josepha ina chuan hruai luta tin Josepha ina hruai lua anoma wangin an hlawa kalmasak tuma kan ipa tangka min pekir te wang khan ani hi min hruai lu ni kan chunga remchang zonga min bein keima ni le kan sabeng tung tenen hian boya tan min man atumani hi antia tin Josepha in enkol tukianga chuan an wakala kongkabula chuan an bia a o kapu kan local masak tum khan bu leitur ngota lo chuk kan nia tin heti hi nia riabu kan thlen chuan kan ip te chu kan han honga tin ngai te kan tangka theu chu kan ip rong bula alo omta thewa kan tangka chu abuk ngai thenin alo oma ti chuan kan ron keng le ani tin bu leina turin tangka dangpo kan ron kenga kan tangka chu tuin nge kan ipa da kan phresilo antia tin ani chuan thlamuang takin omula hlausu in pathian in pa pathian chuan in ipa te chuan ro ape chewani chu in tangka kha ka musia atia tin Simeon chu an hne arun hruai chuak ta a tin anni chu Josepha in chunga hruai luta tui apea an ke asilta a an sabeng tung te po chu cho ape boka tin an lo man ken chu Josepha chofa ka local main an lo buat sai loka chuta chuan cho an eidon tian thresia tin Josepha chu ina alo hon vele an kutalo man om chu in chunga hnen an keng luta leisi in chibayan buk hloma tin ani chuan an chanchina zota in pa a chanchinin soi putar kha adam lai niem nungdamin ala omem atia tin an ni chuan kan pa ichia hlo chu adam lai ania nungdamin ala ome antia tin an lu an kuna chibai an buk lea tin ani chu adaka anau Benjamina anu fapa chu muwa kha kha in tlumber a chanchin mi hrila khaim ni atia tin nama vekin ka fapa pathianin khongai chero se atia tin Josepha chuan anaw mu chuan alung chiat tak mawangin manmo takin tra na mun azong ta thuaya apindan chunga luta chuta chuan atrap chuak ta tin apmai aphia awa chuak lea a in sum ram rama choi siam ro atia ti chuan amata na rangin anni ho ta na rangin ai kupta mi ai pui ho te tan a rangin an siam ta ai kupta hovin hebrai ho chu anei pui thei silova
chu tiang ti chu ai kup ta ho tan chuan a thiang lovani ti chuan upa ber chu fatir ni nangin nopang ber chu atlum ber ni nangin Josepha ma chuan an thu zela chu ti chuan mak an ti hlom thewa tin Josepha chuan a hne na mi chanvo te chu an hne na a hlan chhon tira Benjamin a chanvo phei chu an chanvo zong ai chuan a le nga in a tam bi kani tin wain te an ina a hovin an hlim ta hlea a thu thiang hlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sak theu ro se amen